Heu lo sut ringawt a. Ti bal tuk ti bal tuk. Su chhe vek dawn alawm. Fimkhur tawh rawh. Awle awle. Ti bal tuk ka hawi lo hawi nasa deuh a. Aw kha kha a ni ta a ni pakhatna chuan insut chhan hi nula thlir vang hian a thleng ngun em em a kan thianpa paw'n city park bul Aizawl lungphun bula khiang kung lianpui saw a su bur dawn a ni a chu pawh chu a nula thlir vang a ni a ken hik duai mai a a hlauhawm lutuk a khang te khan thla khat thla hnih vel bawr kha kal thei miah loin a awm a ni pawi lutuk maw chu chu ahh. Nula thlir vang hian accident hi a thleng ngun em em a ni ih Mizoram ah Aizawl ah hian Aizawl bik sawi ang chuan ah thil dang pawh hi a la awm teuh a chu chu kan rawn ti zel ang a ah hlut dan a zirin ka rawn ti zel ang a accident te nau bik a nia tuna kan sawi chuan mi bumper va sut te ah mi motor mi bike hnung va sut ringawt te maw hei hi ah ngaihtuah loh vang. Lutuk hi a ni thin a, ah nula lo thlir vung vung te maw tlangval lo thlir vung vung te avang khanin kan accident phah fo ta a ni chu chu ah fimkhur a ngai khawp mai video khanin ih hmeichhia te kha a tak tak maw khawlaia kal tak tak a hman a chak awm lutuk a mahse ka hma ngam lo a ni ah an lo haw leh anga chuti khati ti neuh neuh kha awm leng tih kha a hlauhawm lutuk a umm chuvang chuanin khatiang kha kan siam a ngai a. Dang deuh hlek tawh maithei a dawt leh ah chuan ahh tih dan te an ngaihtuah zel dawn nia in en peih dawn phawt chuan kan ti zel ang ka hmel te lang hnai lutuk deuh em aw te ka ti deuh a ah duh dan te neih chuan rawn sawi ula sawi theih vek a nia umm next ah in lo en leh vek dawn nia.